Kum thar sanghnih 25 ni khat khan mithi kan nei lein kum thar kan hmang thei nawh a ni hnih ah kan hmang a inkhawm thin ah a in thlalak a in post vel hai hei zuk lak a na hi thlalak then then heng suk lang ding na lo en ro. Ka lak vawng a ni aw. YouTube mo. An var pep pu bel ani pep pu bel ani an hmel that dan hi eno aw tor aw khan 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 Nunga ko la sai la ngai lo che hung ro. E toro doro chi lan lak nok lo ni chu. Kum thar tu ka inkhawm thin a thlalak hi. Kan hlim tlang khawvel. E i mana ma hi youtuber hai di hi in to thok thok laka e a ze wani te ma hi char tang turu ni char tang an ti khani a ruman ti kha le ria na rum sano po cho hai ho ne lan ti kha ku hi ni rap la a sung tu hi me sung thi mani mani a chan chin he ril num dim ka hrit na e voi khat her ko la hin sanga pe ni ka tho e he voi khat me sunga sanga pen me sunga thim ni nga ti ama ye her tu ni hi ing ing mani heran hi zo zo Vawisawn det ni hnih hin keini ICI Kohhran Gosen Veng chun hi kan man ding a nia zani ni khat ni khan mithi veng sum awm leh khan Kohhran thum lai kan nia kan zuk chawl san a chuna khing ting ting panghai veisun hin det ni hnih hin kan thenawm vawng ding a ni tih hei chu min thlir tir ni la chun hi arsa ding a ni hi min entir a tih. Hi hmarcha renga ding chun hi hei en ding a ni hei hi vawksa hme pawk a nia si zo leh an hit hmel khawpel hi a chawk a chawk tu pa pawh hi a thim khawpel ah vawisun hi vawili vawksa bel a chawk na a ni. Ti lai hi vawksa tho a nia hi An hnik hmel sing seng e tek tek mai a lai bu bel hi I_C_I kohhran hai ram chhung a nia hi po po hi hi sakting tower chen khin a nia hi helai hai hi zawngtah ho mi kan ring khawp el an hme deuh ran a ni mask pawh phah leh in hei laiin an buaipui tu an awm a zawngtah dek tu hei pawh bel khai an nia dang en pawh ei teh. Ngau ku kom voi sun chu an ni zaral an ti maw ni deuh vel ni a tha tha khang ding kha ni ni ropui na ni chu ropui taka awm ding a ni an dik khawp el.